Chibai ule, tun tuma kan zir ho tur chu khualzin Hindi tawng hmang tena thil awmna hmun hma a hlat zawng te a hnaih zawng te khawi lamah nge awm tih te min zawh huna Tha taka kan chhan theihna tur Hindi kan zir ho dawn a ni. Hei YouTuber tam takin Mizoram te mi rawn tlawh ta fo mai a, hengah hianin thil chhang hlei thei lo te kan hmu fo thin a ni. Khang kha kan indem viau e tihna lampang ni lovin a chhang nalh nalh thei nih te kha thil tha tak tur a ni a, e Mizoram ho chu tawng an lo thiam khawp mai te min tihna tur atan khan. Tichuanin tun tumah hianin a zawttu pawh hi kan ni palh thei a ni, ram dangah khatiang Hindi tawng hmanna Hmun dangah te pawh khan kan kal thei a, tichuanin an zawh te pawh kan ni thei ta a, a khawi lam lam pawh kan ni thei. Chuvang chuan a khawi lam lam pawh hmang thiam thei turin uluk takin kan zir ho leh dawn a ni. A hmasa berah chuan Champhai khawi lamah nge an rawn ti dawn ta a ni. Hetiang hian an ti ang maw? Keimahni zawk pawh khan khawi lamah nge tihna tan hei hi kan hmang dawn a ni. Champhai kis taraf he? Champhai kis taraf he? Chuan He lamah hian chu a kawng peng ṭham kan hmuh dawn ta a ni. He lamah hian tihna atan is taraf, saw lamah sawn us taraf, aw, he lamah is taraf, saw lamah us taraf kan ti dawn ta a ni. Chuan khawi lamah maw han tih nawmna atan te khan kis taraf, kis taraf chu maw? Chuan kis taraf an tih khan kan sawi nawn leh mai ang a, is taraf he lamah, us taraf saw lamah ti khan maw? Chuan Kawng peng thuam thei lo awm ta, kawng peng thuam laia awm tan phei chuan maw he kawng hi khawiah nge chhuah maw he kawng hi khawiah nge chhuah te kan ti thin ta, khang te pawh kha min rawn zawt thei ta a ni. Ye rasta kaha nikalta hai? Ye rasta kaha nikalta hai? He kawng hi kal zel te ila khawiah nge chhuah ang kan tih nang tih dan khan maw ye rasta kaha nikalta hai? Chuan Khaw hming kan sawi anga me kan ti mai ang ah tihna me kha maw me pakhat chu mahni insawi nan hian me pakhat leh chu ah tihna entir nan Khawzawl ah ti dawn ta ila Khawzawl me Champhai ah Champhai me Lunglei ah Lunglei me aw Siaha ah Siaha me maw Siaha ah kan tih dawn chuan Siaha me ti kha kan ti ang a chuan Mamit ah Mamit me Khatiang khanin a chhuahna tur khaw hming kan sawi anga me kan ti mai dawn ta a ni. Lamah kan tih dawn chuanin ki taraf maw khaw hming kan sawi anga ki taraf entir nan ahh eng nge niang Saitual lamah ti dawn ta ila Saitual ki taraf aw Saitual ki taraf ye rasta kaha nikalta he an tih chuanin khawiah nge he kawng hi chhuah Saitual ki taraf khatiang khan a khaw hming kan sawi anga lamah tih a kan sawi duh nih chuan ki taraf kha kan belh mai ang a khaw hming Zawhah khan ah kan tih dawn chuan khaw hming kan sawi anga me kan ti mai dawn ta a ni. Chuanin he kawng hi khawiah nge a kal zel tih te pawh khan kan sawi thei a, a zawh tum kha chu a inang reng a, mahse tawngkam dang leh Ye rasta kahan jata hai? Ye rasta kahan jata hai? te pawh kan ti leh thei aw, an rawn ti thei bawk. Khangah khan tuna kan chhanna tho Khawzawl me, Serchhip me maw khatiang khan chutah khatah Khaw hming kan sawi anga ah ah kan ti leh anga, khaw hming kan sawi anga chu lamah kan tih dawn chuan ki taraf kan ti leh dawn ta a ni, ki taraf aw. Chuanin chumi zawhah chuanin umm heta tanga chumi khami khua chu kalna atan darkar engzat nge ngai ang tih te. Hei hi keimahni pawn kan zawt thei a, taxi hei motor khalhtute pawn zawhna kha indawng thei a, kan dawng thei a, tin khawlai lo tei mai mai pawn maw mahni motor kal kual zin te pawh kha khang ho zawhna kha kan tawng thei bawk ta a ni. Yaha se entina heta tanga Aizawl kan tehkhinna atan kan hmang ange. Heta tanga Aizawl kalna atan hian darkar engzat nge ngai ang tih zawhna maw min rawn zawt pawh a ni thei. Yaha se Aizawl tak jane ke liye kitna ghanta lagega? Yaha se Aizawl tak jane ke liye kitna ghanta lagega? An rawn ti dawn ta a ni. Keini pawn kan ti thei maw? Aizawl kher lo pawh heta tanga chumi kha ni thlen nan darkar engzat nge ngai ang? Kan chhanna atan Darkar thum bawr vel a niang chu a darkar zat kha chu a inang dawn lo va, khawhlat leh a hnaih dan a zir khan darkar thum bawr vel a niang tihna atan bawr vel tihna kha lagbhag a ni, lagbhag aw. Chuan umm bawr vel tih kha Mizo tawngah chuan kan tawngkam tawp berah a awm thin a, Hindi ah chuan a bul tan nan a rawn awm dawn. Lagbhag teen ghante Lagbhag teen ghante kan ti dawn ta a ni. A awmzia chu darkar thum bawr vel tihna kha a ni ta a ni. Chuan a teen aiah khan darkar engzat nge a duh dawn khalai eng nge an hmun sawi apiang a kha maw an hmun hma sawi apiang kha darkar engzah bawr vel thang tur nge a kalkawngah khan. Khami a zir khan teen aiah khan number chi hrang hrang kha sawi a ngai thei. Number kha Hindi kan sawi thiam lo nih pawn English pawn a sawi thei vek a ni. Khatiang a khualzin chin kha chuan khami number maw pakhat pahnih na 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 kha chu English kha an hrethiam ngei ngei dawn maw Hindi a kan thiam lo a nih pawn. Tichuanin umm a hnai em tihna nazdik he nazdik he chu a hnai em tihna a nia. A hnai nge hnai lo han tih zawk na atan nazdik he ki nahi nazdik he ki nahi an ti dawn ta a ni. Chuan a hnai lutuk bahut nazdik he a hnai tih ringawt na atan nazdik he kha a ni leh mai a. Chuan umm a hnai lutuk lo utna nazdik nahi he utna nazdik nahi he kha kan hmang leh thei ta a ni. Chuan a hla em tih ve thung na atan Eng erawh hnai kha kan sawi leh lawk. Hnaiah khan umm a hnai em han tihna atang khan pass me he maw pass me he hei kiang lawkah a awm em bul lawkah a awm em tihna ang deuh kha ania ahh chu chu a hnai em tihna atang khan an hmang bawk a ni chu aw pass me he Chuan ahh ni lo tihna atan khan nahi he kha ni leh mai a pass me he an ti chuan hnai em tihna kha ania chuan pass he ki nahi maw heng lai hnai hian a awm nge awm lo a hnai nge hnai lo tihna atan tho khan pass he ki nahi an ti ve leh thei bawk ta a nahi he kha ni mai maw a hnaih loh chuan ha he aw ni e Aw hnai e han tihna ki tan khan ha he kha kha zawhna kha kan tum chuan ha he tih pawh khan a chhan leh theih a hnaih chuan aw. Tichuanin a hla em tihna atan aw a hla em tihna atan dur he dur he chuan ah a hla nge hla lo han tihna atan dur he ki nahi dur he ki nahi a hla nge hla lo dur he ki nahi Chuan a hla tihna atan dur he, a hla lutuk, bahut dur he, aw bahut dur he, chuti lutukin a hla lo emaw a hla vak lo han tihna atan utna dur nahi he, utna dur nahi he te kha kan ti leh dawn ta a ni. Chuan entirna atan hotel thlen duhna te kha an nei ta a, eh Heng lai hnaiah hian hotel a awm em te pawh khan ti thei ta a ni. Hotel an tih hianin keinina ah chawina hotel kan tih ang hi an rilru chuanin a focus em em lem lo a, han riah theihna tur leh hotel changkang ang kha hotel an tih chin chu a ni a. Amaherawhchu chu keinina hotel kan tih hi dhaba tiin an rawn sawi ang. Aw dhaba, chawina ang ngau ngau kha dhaba an ti thin a, kawng dunga hmawk hual zin tana chawina ang kha dhaba a nia. Aas paas kawi dhaba he an tih chuan khami chawina kha an ahh kawk a ni, an rilru khan an tin zawn a ni tih kha lo hre ta mai la, chawina kan hrilh ang a. Aas paas kawi hotel he an tih chuan riahna lampang kha an focus tlangpui thin a, kha kha riahna tur ang kha kan kawhhmuh mai dawn a ni. Hotel ti lo khan ti pawh hian an sawi thei, keimahni pawn kan zawt thei a, a zawttu kan ni thei ka tih kha maw? Aas paas koi rukne ki jagah hai, aas paas koi rukne ki jagah hai kan ti thei bawk. Helai bawr velah hian hemi hnai vaiah hian han thlenna tur, han innghahna tur hmun a awm em tihna kha a ni ta a ni. Aas paas koi rukne ki jagah hai. Aas paas koi rukne ki jagah hai? Khatiang khanin kan zawt thei ta a. Chuan, Aw awm e, ha he. Aw awm e, ha he. Tichuanin, uh, min hruai thei angem? Min hruai thei angem? Tihna atan, Kya mujhe le ja sakenge? Kan mi biak kha mipa a nih chuan, Aw, kya mujhe le ja sakenge? Chu khatiang khan keimahni pawh min rawn be thei a, keini pawn kan be thei. Chuan kan mi biaka kha min hruai thei engem kan tih kha hmeichhia a nih chuan Kya mujhe le ja sakengi? Kya mujhe le ja sakengi? Chuan a nih loh pawn min kawh hmuh thei angem tihna atan Kya mujhe dikha sakenge? Mipa hnenah Kya mujhe dikha sakenge? Hmeichhe hnenah Kya mujhe dikha sakengi? Kya mujhe dikha sakengi? Tichuan khatianga zawhna hi min hruai thei ngem emaw min kawhhmuh thei ngem tih zawhna kan tawn a, in kalsan thei maw mahni khami kan awmna in a kha kalsan thei ka ni lova han tihna atan emaw ka hna hi ka kalsan thei lova han tihna atan ka hna hi ka kalsan thei lova tihna kan sawi hmasa ang. Me mipa kan nih chuan aw ka hna ka kalsan thei lova anmahni kawhhmuh tura. Ka hna ka kalsan thei lo va, mipa ina an tihna atan Me kaam chhor ke nahi ja sakta, Me kaam chhor ke nahi ja sakta, hmeichhia kan nih chuan Me kaam chhor ke nahi ja sakti, Me kaam chhor ke nahi ja sakti, chuan in ka kalsan thei lo va kan tihna atan mipa in Me ghar chhor ke nahi ja sakta, hmeichhia in Me ghar chhor ke nahi ja sakti, aw ka ti ang khan chuan An number min pe thei em an rawn tihna atan Aap unka number de sakenge? Maw aap unka number de sakenge? Mipa hnenah khan an rawn zawt dawn che aw emaw nangmahni zawk pawn mipa hnenah aw Aap unka number de sakenge? An number min pe thei angem? Hmeichhe hnenah Aap unka number de sakengi? Aap unka number de sakengi? Chuanin a nih loh pawn khatianga number min dil lo a nih pawn an number ka pe che anga ahh eng aw ru an number min pe thei angem tihna atana aw thei e han tihna maw aw teh reng mai han tihna kha kan en leh phawt ang. Ji ha bilkul ji ha bilkul hei hi eng aw teh reng mai tih ngaihna zawng zawng kha kan hmang leh thei vek a nih chu. Ji ha bilkul Chuan an number ka pe che anga i be mai dawn nia han tihna atan aw. An number ka pe che anga i be mai dawn nia han tihna atan mipa kan nih chuan Me aapko unka number dunga, Me aapko unka number dunga, aap unse baat kar lijiyega. Me aapko unka number dunga, aap unse baat kar lijiyega. Aw, a number ka pe che nga i be mai dawn nia. Hmeichhia kan nih chuan a sawi tuk a, Me aapko unka number dungi, aap unse baat kar lijiyega. Me aapko unka number dungi, aap unse baat kar lijiyega. Maw, khatiang khan kan hrilh dawn ta a ni. Chuan, chu a hla lo, a hnai, dur nahi he, paas me he, aw, a hla lo helai lawkah hian a awm tihna te khan tawngkamin kan han thlah zui leh thei ta a. Tichuan, inbiakna tur chi hrang hrang kha a awm thei a, tun atan chuan kan duh tawk leh phawt ang a, a lehpekah zirlai thar nen ka inhmu leh theuh dawn nia u.